Chuan kum tin a renew ngai thum ta sang khat mana kan ti khan kan nominee te khan noi som ni te an claim chuak thei a chuanin chu insurance kan ti chu so ta balpui NG a son man kum dewa khan accident a thi hi a uma khatiang insurance kan ti kan sei ho chi thum kha alo ti veka chuan a nominee te khan noi som ni pali an claim chuak a khang te kha chang a thal to kan bo ran vek to kan nya thona englo tok ai a khan te po an chung te kan te anga an lo englo ve thei kha ti theu tum ta ila chuanin loan lampang hi chu thalai a chuan han englo em po hi anom lo me thia shat bel du le shat chan du nei ka hei office te na ya te anga te po enzo bel jing thea chuanin chu lo le a chuanin kan yang kan englo kha se me dan kan fa te tan te kan chung te tan te adar nei to phot chuanin account a hon thei veka campaign he kan nei de renga khulama tangin campaign to han min ram de renga khang te po kha kan fa te account kum tling lo po ni se adar an nei to phot chuan account te kha hon sak theu tai la nakina la hon le thop tho khangai do na tum la ya chuan score thlengin account kal tlanga in pe kan ni wang hian adar nei to po tha chuan account te hon sak le tum tai la account nei masa hi chu nakina loan kan dil do po khamin an account te an khoi che thata an lo nei re to kha chuan kan siak ngai me lo po ni se loan an ron do be po khang kan lo du sak ve de thina sang te kha tai la chuan a bak chu han soi em to pom no kan siat no kan soi no ve khana khang zong kha kan soi thei chu ni me se chuan tha hi kan langa kai ni chu kum kal mai do ta engti me nam thala dan to ri khayang erem chang lai eng ai